Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu, Pathian duhsakna ropui tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Ezra bungriat chang 22 thu lo ngaithla ila, Kan Pathian duhsakna chu amah zawngtute zawng zawng chungah an thatna turin a awm zel a, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Lalpa zawlnei Ezra chuan kan Pathian duhsakna chu amah zawngtute zawng zawng chungah an thatna turin a awm zel a tiin a sawi a. Hei hi thil kal mek kal zel tur niin a lang a. He thu hi a hluin a ropui khawp mai. Eldorado rangkachak khawpui tia an sawi. Thawnthu pakhata Inca ho lal luia a inbual tur a taksa pumpuia rangkachak tuia an chulh chhuah vek atanga rangkachak tam hle dawna an ngaih atanga he thawnthu hi lo piang niin an sawi a. A tak awm lova zawngtu za tam tak thihna hmun a ni a, he thawnthu hi a ngaihnawm pawh a ngaihnawm ve viau mai. Thil tak tak thleng ni ngei pawhin a lang a ni. Thil awm lo zawn hi chu a beidawn thlak a. Tha leh zung, sum leh pai ngaihtuahna a rim tawng duh hle a. Phengphehlep thlawk lai man tuma um ang maiin kan vah hlat poh leh kan bo thui thin a. Chuvang chuan a beidawn thlak duh em em thin a ni. Thil awm lo zawn leh kan man phak lo um chu kan hahthlawn thin a ni. Kum 1936 a Berlin Olympic ah khan US aiawh long jump-a tel Jesse Owens khan Germany aiawh tur Luz Long kha a er em em a, Luz Long-a chunga pakhatna nih kha a tum bur mai a ni. Mahse, an han intlanchhiak zawh chuan Jesse Owens a rin phak bakin Luz Long hianin Jesse Owens a hi a duhsakin pakhatna a lo ni tak tak ta phei chu a lawmpui em em a, pahnihna a nia khan a lawm em em mai a ni. Ringtu nunah hian pahnihna nih thiam loh te pawh hi a awm thin a, engkim a tha ber mahni tan kan duh thin a ni. Tukinah hian unaute u, ngaihtuahna fim takin thil i ngaihtuah teh ang. Thuthlung thar tan tirh laia mite khan Lalpa lo kal lehna kha an beisei hnain namen lovin an er a. Ringlote khan chanchhia chang se, an nin chan tha changila tih rilru kha an pu nghet tawh em em ni pawhin a lang a. Mahse, Lalpa chuan tumah an boral phal lovin mi zawng zawng chungah a dawh theihna a lantir a ni tih hi a thlarau hle mai a ni. Hetiang hian min hrilh a nih kha. Mi zawng zawng, misual leh mi tha tan pawh Lalpan A tha ber min duhsak a ni. Khaw pakhatah hian chhungkua an buai a, nupa chu an inthen ta hlauh mai a. Pawi sawi lo an tu leh fate chuan khawi lam nge an hawi zawk dawn tih hre lovin mangang takin an awm a ni. An pa ber thianpa hi buhfai semtu retailer a ni a. A nupui laka a lungawi lohna chu la lantir zel la duh a, a thianpa chu hmanrua a hmang a, theihtawpa a thianpa chu hmin tumin tan a khawh a. A duh danah chuan a nupuite chu buhfai dila an lo kal pawhin pek miah loh tur a ni. Eitur nei lovin tlachhamin awm rawh se tih kha a rilru a ni a. Mahse a thianpa chuan a lo pe tho va, pe lo tura ngentu a thianpa chu a thin a rim hle mai a, a thianpa bulah ang turin a lo kal a. Tichuan hepa hian a rilru ang pu ve zel tura a thianpa a beisei hi a ti dik lo hul hual a ni tih chu hrilh hriat a lo ni ta a. Anin a huat avanga haw ve ringawt tur a lo ni lo va, anin a ngaihsak duh loh avanga lo ngaihsak duh lo ve ringawt tur a lo ni lo va, a thianpa kha a nih miau lo avangin a thianpa a duhdana awmtir a tum kha thil harsa tak a lo ni tih a inhrethiam ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian unaute u, kan Pathian hi a tih turah te, a tih loh turah te duh duhin thu kan pe thei lo va. Amah hi ring zova innghah nana hmanga kan rilru ang leka rilru zim pu ve lo, mi zawng zawng tana an thatna duh mi, mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hria duhtu ngeia kha a ni tih Tukinah hian kan hriat a, kan hmelmate Pathianin a lo hmangaih avang leh malsawmna a lo vur avanga thinrim ngawt tur kan lo ni lo. Rilru ngil leh rilru zau tak kan put a pawimawh fo thin a ni ringtute chuan. A chhan chu kan Pathian hian duhsakna ropui tak mi zawng zawng min duhsak a, nangmah a duhsak che ang khan Misual ber pawh duhsak a duh tlat a nih chu. Chuvangin tukinah hian chutiang ang zawng chuan kan ngaihtuahna hmang ta ila. Amah chu zawnga amah hmuh duhna tak tak pu a, amah zawngtute hnenah chuan lawmman a pe thin a, an thatna tur, hmasawnna tur duhsakna tinreng a vur a. Tukinah hian chutiang chuan mi zawng zawng tan Lalpa hi a tha a, Lalpan a duhsakna a hlan a, chu chu lawm taka lo pawm a, thinlunga lo dawn mai hi ringtu tih tur chu a lo ni a. Chuvang chuan kan Pathian duhsakna, kan mil zawng vak loh te, kan ei loh zawng te, kan huat zawng ten an lo dawn a, Keini'n a kan dawn loh hian vui ngawt theih pawh a ni chuang lo va. Lalpa chuan mi zawng zawng hi ang khatin min thlir a, misual leh mi thate pawh hmangaihna ang khat vekin he khawngaihna chhungah hian min khawngaih a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chu Pathian khawngaihna inhawn lai tak chu ringtu in chu a, a chhungkua a tluk luhpui hian a tan khawvelah future a awm thin a, a vanneihthlak thin. Pathian duhsakna ropui tak dawng tur hian A dawngtu thinlung a inbuatsaih thiam a pawimawh a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Pathian duhsakna ropui tiin i thuchah kan lo zir ho leh ta a. Khawngaih takin he thuchah hi ngaithlatu zawng zawng tan mal min sawm sak ang che. Vawi nilengin kan hun te i kutah kan inkawl tir a, min duhsakna ropui tak dawng turin tukinah hian thinlungin kan rawn hnaih che a chibai kan buk a che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.